ka u pasal thil ton ziak tu ms chong thu kan mak pa tu na ka u pasal ni tai hian ka u ne na anin nei nu loka he thil ton hi min hril ni a sei lo nan ka ton angin karon soi ngal mai ange aizol veng pakhat a ming po zep lo mayang nazari venga hian mi in lo in kan khusave a kai zona ber chu ban khur lai le mi in mun tur lai in lo la zona ni ka hrisel na te a tha in na thopo keima to ka chak ang reng viawa mani to ka in chuang vela thin tha hrui nga lai te ani boka in lo na tur hi ka mu thei ema ni khata po ka ret a tha thei fu mai chutia in lo na tur awma pianga in lo taring chuan zan po hi ka ol me ulova zana tho hlei hi a hlok zok emoti mai turani katiang hun lai khan ni khata hian darkar thum bak hi kamu me uthin lo kar khat rim taka ka thot tluan hnu chuan tlai khat chu ka choi kham hi ka lo mu hi la ka har le me chuan zandar som pakhat lai alo ri to a atlai to e mai zanin chu ka ha chol ve ni mai lom ti in ka mun na thu thlenga tang chuan khuma ka in sona a ma ka lo chin sek to wangin ka mu thilero a chuak tami alo phone khoi pa ni nevin khuma chuan ka tu zala chutia phone ka khoi lai tak chuan ka ren run thima kan thenom ten var tar eng chuan ka room chu aron chhun eng ve phet pheta chu lo chu engeng ma ka chita bik chuang lo kamutlang to don thowa ti in kongkhar le tukver kongkhar zong chu ka kal veka khuma ka let le kamule chiatia chuan mai che tong ri ka hreta a kan ngai thla chianga an thom deuh noi ni bering ka hria ngai thak chian kan tum le mek lai chuan an ron lang chop chil ta ngal maya ka khoma chuan ron thuin pali vel an ni in ka hria kongkhar le tukver kha ka kal vek sia khoi tangin nge an lo lu tia kan zo chuan tu mai min chang du lo an mel chiang takin ka mu thei lova an pian ro chu amoi viau in ka hria makati ti mai lawa chuan lona ka nei lova thut kan tum ve kan in siam rem chia chu min man betin min dek tak maya a thenin ka kuta an mana a thenin ka ke ya ka zaka de kanom boka ka sama te an kek boka ka te khin ber mai chu phai che pali hian min sualon ta sila an thiam dan danin min khoi se chutiang chu ang berin ka hria tal chu ka tuma ka hne der lo mai an duang ang chuan min ching leta a chang le ka ke hnuai te an hiat thul chutiang char chuan dar ni thleng min han soi sa ni chu dar ni kha chu chiang takin ka hre theya chumi hnulam chu ka hre thei to lo mut chuak hian min zem chiela ka har le hnu chuan khua lo var to ka tho wata tukver le kongkhar in kal le kal lo ka chek ngal wata alo la in kal thaviau loi si lo na in min man le nu noa hemi phei hi chuan na engma ka thok thei lo kar khat chung man khur laia ka in lo a in ka sil dai zoka azana po chuan mani in a riak ngam to lovin ka thian pa te ina ka riat chhuah dai phani he ka thil tona tang hian ka in po hi ka chhuah san ngal daya hemi venga po hian kaum ngam talo ni khami zana ka thil ton kha atak nge ani a ka tiang mi kha ram huai an ni lo vek chuan doi lam thiam talan ni hi coloring fanani keima ngeina ka ton ziak tu jimmy changte til hlawm em ti han soi tu ni lo ma se makati ve dewa kan soi ve ni e kan khuwa hi chimlam lunglei district a omani a kan u nau hi som kan ni a mi pa panga le mai chia panga kan ni kei hi u nau mi pa panga zinga amilai kani kum som pariat vel kani to ang kan kho than mual hi khuwa tanga kem khat vel don lai hla le wa fian rial de urai le kongbul vel po thingmun ngo vek ani a kum sang kha zakwa somret paruk vel bor khani in ka hria christmas don nai november tha top lama tang hi chuan
keile kanaute pani hian sadal le beai thang chep ti vel hi kan kam thina voi khat chu kan khuwa tanga hla ve tak don kho hlui hnai vai zatlang va hrit varung ram a le sadang an tam thin na hmuna chuan beai le sadal kan kama ni khat chu kan thang kam chu atlem kan ti deuh wangin thang kan kam bela kan soi zau lokanga heng hun lai hian vai zatlang hi sa la tama savam bu che na hnu le thing zara el tlian na hnu le thing panga khwai lak na hnu thinga se hik na hnu te po atam thin khop mai kan thian pakhat a ming chu soilo mai la ramwak tur te nen in hmu in kan in pen san don chuan a homa sa chuan in chhor thoyang u kan ti a thang kan kam bel ta chu kan lo tui deuh niang khuwa po kan lo hoi lem lova kan thian pa ne na kan in then na peng kan thlen chuan ni po khothanga a hel liam ti ti tamaya kan thian pa la chuan chhomin thuaina kan hu si lo atlai to box si a ma se kan in tiam si a ti in reivak lo kan nga ka kei chuan kong danga min hosan le ta da yani ka ring ta tlata ti chuan nitlak nuwa chuan man mo takin kan hota a thei to pat chaka kan kal chung po in a hlat tham deuh wangin thlan mul kan thlen ma chuan a thim tariu maya unau mel hai an tiang hun a in a thim deuh to ang tia chuan thlan mual chu kan lut tran ta ni kan veng thlan mual hi ram lama tanga chim hoelu ani a kan lut tran ta tia chuan thil ri thum dut hi thlan mual lu tir thlan thar deuh omna ram lam ep lama tang chuan a om ta tlat mai ni chu kan ding ta thapa kan han hoi vela a thim riu to si a thim chul vek to wangin engma a mu chian thei to si lawa a mu thui thei bok hek lo kong atanga thil ri thum ring na omna lam en chian tuma ka pan pheilai chuan voile khata are ta maya na tua room thom niom tak hi a room ta det mai kanaute chuan wapan nai to lo mai ro a thim si lo le le ro ti in min awa ti chuan keipo chu kanaute omna lam kong lam chu kapan le ta zoka kan kal tran le ta pen som ni vel kan kal manang tia chuan mi pathum pali vel in beri deuh nok nok enge an soi hriat thei me si lo hi a ma arik na nga ya chuan ari de ta nok nok mai ni chu ti chuan ril ruwa nuam ti lo deuh chung chuan chak deuh hlekin kan kala in kan thleng ta a in luma kan ngai tu le tin a hun lai a in kan hlau no ta deuh ma zo ka ni ole tu tuma tan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ron ti chua zel ani dona ilo ngai chang don nia tin i thil ton ngai nom tak tak te i chung te inu le pa i thian te le i pi le pu thil ton ngai nom tak tak thamral ta na uyom tak tak te kha he number kan ta la na hian ron thon ve ro le ka thu chiarte min lo ngai thlak saka wangin in chunga ka lo me